House number 9527 ah chuan delivery boy hian lehkha pawimawh deuh mai a va pe a. Sawng i lo tlan chhuakin university ah a inziak tling ti an hrilhna lehkha a lo ni a. A hlim kher mai. An in leh lo en mai pawh chuan mi hre thei tak an ni ti chu a hriat a. University ah kal tur meuh chuan pawisa tam tak a ngai dawn si a. A nu la in a ke a lo tin a kher bawk nen. A pala chu a mit ala tha lo zui. Mabak chu a ko ta hle mai. Hren chhungkua ten awmpui an duh tih chu hremah se kumsawm lichin kher an lo ti bawk si. A lehkha zui zawm theihna tur a nih dawn phawt chuan a nu anga insiamin nutling anga va thawh ruk tawp mai chu pawi a ti tawh lo. Hren chhungkua inah chuan chiahhlawh te chuan hren euzinga chu an hlau hle a. Hren Jing Group CEO ni thin ni in car accident a tawh hnuah a mi zia a dang lam ta veka. A chhuak vak tam tawh lovin a thin a che em bawk. An awmpui pakhat no i phei chuan ramtui leilo tia a sawi a hriat fu awang ringaw Myanmar ah a hrial daih a. A lo let leh tawh lo tih te. Lisai pawh a ke ah a tlu pala shark a ei tir daih an ti tih vel te chu an hriat dan ani a. Chiahhlawh interview zinga nu pakhat chuan kawr zawih in a ke chu a lo hliam saka. An zaina ser awm chho ruak mai a hmuthut mai chu lavin a thu hnawk a. A bula eitur an dahna dawhkan ala ti tlu zui. Chhuak vek ro u, in vai khan chhuak ngal ro u, ti in euzinga chu a au zui ta vak vaka. Baklen chuan an tlan che ta hlawma. A then banga lo in tawin niko hrelo ten an awm pha. Ka u, tun tum hi nianis bet somriat le pasari na ten ni hi o. Enga tingi khatei om chin. Hren hengan ati po in. Adang zong le mai ro. Alaw ti ol sam eta. Domestic service zong in a min blok vek to hi. Eng tin nge kan zon to anga. Ati chuan. Tu ma min en kol lo top sen ni mai lo. Alaw ti le chur chura. Ma se aruma lo tu ringot po chuan a har sat bok si. Hren heng ati le nge chin. Hui ha. Awmpui kan hmu lo chuan eng tin nge kan om ta kang le. Tia henga a indom kun ngoi lai chuan. Hello, in omem. Hei hi hren chhungkua in ani em o. Tiri an hriat lau mai. Songi ngei mai kha lo ni in. Nutling ang chuan alo in chei dang lama. A hmiel tipo ati dang lam vek bok. Song tin huan kanya kumsom li panga. Heta na thok turin kalau kalani. Alaw ti ta heu mai. A chat lau chu awmpui kan mamu lai takalom. Henga chuan alaw ti vata. Hun khoral na mai ani hotir ro. Euzinga alaw ti muk. So ni mo ken kol tur chu. A khir miel le mai a. Poilo poisa ka hlo theina ani phot chuan katura chang turani. Songi chuan alaw ti riru a. Tu moi min kha. Song tin huani. Avamak ve. I resume a chuan song gui hua a in ti bok sia. Kaming masanya katlak day to lom. Nute song min ti may doon niya. Ani chuan thalak nen hiat in va in ang si lo ve. Kaka chu kafanu ina min edit sa kanya chu wang anyang. Henga po chuan in andeu na lai chuan nei ve thau chuan na siya a. Engbo ni se ina turber chu ka u en kol hi ani. Ake masa sakte angay che na niya. Ito chat viaw chuan tlakata cheng sing thum ilo thayang. Alaw ti tahlau mai. Amoy. Lungay su kathiam zong takalom. Tiin alaw pur le. Ting tlang mi ram na thok chang ani boka. Ton syat engenge mo ane baka. Atsak boka. Ave beng buang tak tuar chel le kol syong tak ani avangin. Ompui dang ang may chu ani ipmel lau tlat. A wheelchair battery te chu poi sakin. A buay tlak may ati deo nge. Euzinga chu apom tlata lop maya. Hengan atui inlay alaw pu chot. Ompui pakhat po chu alaw ming par na sa. Chutiang may chechak lutuk chu an mungay si lava. An rap so. Eng til nge moy ti le. Ka bandon khop may che. Euzingan ati la chuan. Mumay te. Ike chu kamalis do na ni hi. Tiin. Songi chuan anyem muzela. Ake chu ahan en sak veta. Midang angin arap veta tlat law. Gezeng chui ni lo hi.
ani chuan thula anuam zawkang tiin a ke chu chum sakta det a na thenkhat hi chu a hmuh theih a thenkhat erawh a hmuh theih lo using a chuan alo ti chhuak phawng ani chuan hmuh theih lo na te chu hrelo derila lung ngeih na chu a kiang ani mai chu wang ania keipo ka hlim thei em ni hela hi na im bel chapa hela hi mali sang o tiin songi chuan arun lui pa a adek vel using an alo tin uai a kutero a thlak lem hlei lova henga phei chu alo lom hle a u nau pa enkol tu tur azong muto tlat songi chu arum tura chuan an hruaya alo zau nuam ngang mai lalin ang mai ni in a hria a eitur le mamo engkim a awm vek bawk si arin ai chuan nuam ati tadai chawhmeh siam te chu a nuam ti zawng tak ni in zanria atan mai po a siam chikim hle mahse using a chuan alo ei du mia lo a ei du zawng a siam lo ani ringin a tu ka chuan henga chu using a thil ei thin te a zawta purun so thing sathau a ei ngai lova sati thalai ero chu ei ve sangharu nei chi ei ngai lo bawk thlai na hring a kuang tel lo chia du theia po khe ngai chi ei ngai lo oi ka hre seng lo ka lo sia kang chuti lai in using a po chalo chuak ve le a songi chu no chua adu ril ru ke ma wang chuan engma chu ei du lo lui zela ni zana engmai ei bok si lova iril atram lo em ni zian bin kwa ji tal hi ei la ti in songi chuan alo pe a ka du lo alo ti le tlat to keman ka du lo ti in henga chuan alo ei ngal tuama i du ve lo tak mo ti in a u chu a o thik vela chillem duk pa in akal sun le dai ala ei du khopang engma ka siam lovanga aril jam hun chu a om dona lo ti in songi chuan chu chhun engma siam du talawa ei rong bol chu itum lo tak amo ati chuan I rila jam em ni alo ti le a jam lo ve ti in a in langeng ve lak lo songi la chuan ar sabop ngei mai chu alo khel khum tuam maya using an chillem dukin akal san lui le ngat henga po chu lo mang ang to nute song engtin nge kan ti don ka u hian engma la e si lova alo ti chung to mai lungai su wala al ei mang ti in rice chu asiam suwa pek cha in fridge chuan da lut zana chuan using a real jam chuan fridge chu a hong tange ya rice mai te kei du ring em moni le ti chung si chuan a real jam to lutuk chuan a ei tabuana karlova chuan a ei zo ta vek mai fangkhat akam sira kai po chu a ei sham henga chuan songi chuangai sang ta hle a chumi tu ka phe chuan ei tur an siam zong chu ei zo vek chuti chung chuan zian bingwa ji nge mai kha ala ei chak cheu a in sum rei to buka a pe to ngang lo ani mel company ya ti tur poimo si a ti in henga chuan a number chu nu che in akal san ta a chumi hlan chuan mi pa pakhat tlang nel deuin alo lut hlul tungei ni songin alo tivat zuzia changkania using a champa ompui tharani moi ni chutiang mi kher lutuk enko chu ha thlak viawang a ka han mu chung chuan mi lo ti boy suang che ti in alo in ti thu lut khop mai songi chuan henga chuwa kholin zuwa in ti lo kala chongkam amak lutuk a champa tak ani em avati hial enga te ulo mai a classmate hlui ama isi ke em tu ni kha thil chalo a thleng palange o kepo kalo ho watang ti a changin a lau thon pel hle chu vele songi po chuin chunglama chuan atlan chho ve ngal eheu CEO hlui chule ake pahnia wangin piang swal alo ni ta der mai a kalo kan ve don che ni hi zuwa chuan a han tilut ngala tunge lo tir che chuak ngal ro using an alo ti muk a hma kha chuan khoya po kalla mi zongin an en bik mi thil ti thei tak khai ni thina tuna ero piang swal ve mai inu pui hwal tur po in atlan bo san che ni lom ni enge I thina rimem ni I du le min lo nek ta che dingla
Nge, kalau pui don chem ni, lak lo lutuk. Min hik ro, ti in, zuwa chuan alo musit chadu lo le. Songi chuan alo nekaleng dor mai. Nang ompui mai khan, ing tin nge katiang khan min ti ngam, iwa huang tau ve, ti in, zuwa na ti lutuk thin rim chuan, neklet alo tum uaya. Mei che ni wang chawin eng tin mak ati lo sha mang che, alo ti vel. A khabi a tak mai chuan songi chuan alo nek chaw le ta sia mai. Anin swal chu ani zui ngal. Zu an asama alo ke ka. Using an songi chan tumin alo kai let ve bok nen. Sam le ma wa chu zu chuan a cham chuak tanul maya. Anin man chiang ta hle. Zu la chuan alo poson le shama. Anin swal zui le. Using a ero a thil mu khan a chong le a. Henga le apol te lo thlengin. Zu chu an lo sop shep. Samwa cha sok pa in songi po an kara chuan alo wak chuak lol mai. Kavan lau tak. Hoi ha. In lo thleng pei lo chu ka thua veng huai mai. Alo ti luta. Eng ma thleng lo ang maya a tak luta chuan. Using a po chuan a muswa le mo a in ti pa hiala. A haider ta ringot mai. Khatia a kepani a che chat thei tak lova khan. Using a le apa in kar chu a chalo ta le a. Senjin group chu apa chuan angai poimo ber ani awangin using a chu atan chuan mi changkai lo mai alo ni zauta ni akhat tok chuan lo kholin a an khum chiam zel le ngala chu chuan using a shom na chu mel chain thinrim le rilruna takin a hun a man pha thin alo ni songin enge thilom siam e chamo tia alo zo te chuan heti mai hi kania nangpo in min musitani hi chuak ro tiin cheng loi ni card alo peringot ani chuan le in enkol cha ang che tiin songi chuan a chwa san ve ta a poisa kha adu ber ani a noi ni lai anei to boka him viau tur ani lain aruk tak chuan a him tlat lo ero mak a in ti hle an pui felber a u in alo ban le dai mai chuan henga chu atilung oi lo hle a ani ang pui asiam thiam bok si taima le chak inuna chan him na na engkim kwam tu kha chu khove lai hian kan mu zo le to ngai lawang at hial bodyguard te po an thawalom du le ti hian kathima yang chu tuma min ngai sak tak tak lo alo ti bur mai si anat na le athil ton te chuan ma ni in sit na le rilrudik lo ani tir na sa hle te sha thei ale khazir zom na tur atwak nga to thu suhin hlim takin songi chu apa te bula chuan ale tli a anun pa ngai a zo le theita le lama using a ero chuan songi hlim thla hlir mai chu alo mu ve thunga henga chuan ei tur tui tak tak restaurant ami te chu lo pon thin ma se ai tui thei to thlot lo songi chu me siam chu atluk thei si lo henga phei chuan ko let le mai adu thu asoya using a po chuan alo nial talova aum na thlenga an sha ta wangin an u na chuan songi ko ho tur chuan an fe chhuak ta ni an chen tenu fa chuan songi chu lo mu in shen chung ko ina chhia hlo angin iwa oma ni thum nuwa an no chhuak le che ni in kan lo shia a en la ka fa pa hi chu senjin group pa na a thok to sin I fel veu chuan na thok turin a soi pui the mai thei chen ya an lo ti vela an lo in ti thei hle min lo she thiam lok te u ti tur ka neya in thu loi lo ngai thlak nan hun ka nei lo tlot mai ti in songi chuan kongka alo khar khum mak song tin huaya omem ti in henga chuan awaso dek deka papakhat hian ome ka fanun ya alo ti awa makve nu songi pa chu ala tlangwal hle mai a ti in mak an ti hle a pakwanga chuan lenglut turin alo som inrila chamim porish po omkha ka fanu siamania ati zo chia using a chuan a hop zo ngal vek songi siam ang chia ani awang chuan tui ati hle alo ni kapu songi kan no chuak kha kanin chher lutuka shwailet le kan lo tu masin henga na ti chuan ke chu ka in chhir lo nangma lom in chhir using a chuan alo ti sham pakwanga chu angoi ringa alo hole chuan lo thatak kan penga
na pawh kan pe nge nge yang hengan a ti le ta ka chuan kal fanu chuan university kal zom atum bok sia kawa she thiam lo ve pakwangan alo ti rual che in pa tiri an hria an han en chian nak chuan sungi nge mai chu alo ni a hmai le sam te chu alo pa ngai vek to si a mak an tilu tuk chu using a po ading zok mai an ina samngil alo hmuh to ang chia khani in a hmel ero alo tha to hle songi chuan hmu arin lo deuh te a hmu ve tho wang chuan in ngai to fim vatin nu songi mo muin du chu kanunia dora hian a awm lo local ru shwa yang cheu ati taringota rang deuh chuan an zui ve ngal min hria chhuah chuan min that duh nge nge yang ti in kawng tluan chuan songi chu a in ngai to buai hle enga tinge ipa kan zo khan song tin huai chu ka fanu nia ati si an ti chuan alzheimer ania amita thalo bok nen min soipol mai mai anyang keite chu songzia hua lom ka ni ati ta zaya inu kha kan lo zonga shwai hole kan du ani an ti po in heta lo omru kawa kawange ati le a ma se using a chuan lo ring hlelin inu chu thilpek tur kan nei ve thowa keima ni nge in kan lo hmu ve nge ati tatlat mai ina chuan anu chu alo nge ya ma se an hmu chian ma in sungi chuan alo hlia a kutin a hui kyang man hlo pawna chuan in nga tirin in chhunga chuan anu ko tur ni om tak chuan a luta ranglu tuk mai in ava in siam dang lam ngal nu song kan ngai lu tuk che itel lo chuan kan om thei lo ho to mai ro henga chuan alo ti chu la ma se min ban tu chu using a lo mani songi chuan alo ti ve tlat henga na ti tlat chuan kan hial lem lo using a chuan alo ti ve ta nge nge poisa tam tak lo chwa bil ala du bok si nen songi po chuan nial alo tum ta lem lova khongei fanu kha alo lu dei sia an ti chuan akwa thalo thuta a in thiar anyang kawa ko do nim ni ati ta ka chuan ema an ti ta deuh nge an ho pui te zoka using an cho e lain a chan pa in ti mohana alo lut le nola tun tum chu songi po a fim khur to hle ani tak tak kem ti using a chu ava zot phot alo ni nge mai ama enkol tu doctor alo ni a songi chuan alo thlek ngun ema wang chuan mohana chuan a star ani te chu ringin alo lai ve ringot ente nu song tunge mel thai ti zok ti in alo zot vela mo alo ti hu si kati mai mai ani kha ti in using a ke chu alo en dik sak ngal a ke chuan ma alo zon viau mai tubo ang deuh chuan a han khong deuh ker kera na ero alo la shewak lo ni in alang adam theina chance asan to ema wangin songi po chwalo phur to hle car accident kha tu emo using a tha du tu te na an thlen tir ani an ring thu te chuan soya ma se tungi ani an na she theilo ni tin ina oma in mutareng chu in ngai nat na chen te po an lo nei ve jan ta ni khat phei chu songi chuan len chwa puin football playground na te chuan a shwaya fui phura din tir te chu tumani ma se using a chuan ano pan laia football an khel lai te chu she chuakin she omati ta hle a songi po in thiam lovin hopui mai atum man ma se using a chuan thla te alak sak te te a nutling ve si a in po se phian mai te chu mak ati ang reng hle a ama ber ber chuan alo lo ma anui vak vak using ala chuan lo en vung vung boka alama chuan potnai thutin khongei biang kwa wang kha umdaya alo ti ta thut mai khai o a man hmol lutuk khan a khwa wang lim kha alo wa the ngil dai ti a in she chuak chia beauty salon a ka pai tir dai to alom ati taringota football match chu khelve shim shimila ti in using an azo bil ma chuan atlan son pui ta daya nang ike pardon ya ti in naupang ho chu in khelpuya chuan an chauta a an rin a in naupang ho chuan an lo thiam dai mai an lo pet per pop pop to songi la chuan lo ki par pui top to in an lo pet per ta tlau tlau maya
a hlau thawng lutuk chuan wheelchair atangin using a chu an am thla tawp mai an pahnih chuan an mu thal ta reng mai a uncle I chair ah khan kan lo thu ve chin tiin naupang ho chuan an lo la dil zui hei te chu kal thei lo ho thutna tur chaw lawm tiin thatekin a lo hrilh fia a naupang lai khan football khel chu nuam a ti thin hle a masia pa khan a phal ngai lo lekha thataka zir turin a duh zawk ani an hawkawnga chuan pa pakhat hian nufa emawti in balloon a zawrh lai chu leisak ve turin a lo ngena pakhat chu an lo leisak ve ngei henga chuan a u in football a khel tia hriat chuan mak a ti em awangin a lo au le chiam tawh a zaidam talutuk mai te chu mak a ti hle bawk nia ni dang ai chuan a u pawh a hlim hle ti a hriat reng ani tlai kha chu songi chuan bara hruaiin using a chu thut pha a chuan a thut tir te te a lam thiam nula ho kara te chuan an hor kwal vel hlim takin a chuan a rilru te lo ha damanga adam chak deuh te pawh a be sei pui ve ni mase using a chuan chutiang chu nuam a ti zong a lo ni ve lem si lo bil a lo chuak ta nula an infiam puina man ringot pawh cheng sing chuang a lo ni ta si in chu swal aniang ati ta ringota an pe du lo ani chuan khoinat mai in ringin nula ho chuan ral thuam an lo pai ru veka songi chuan lo tin ta thap mai avain cheng sing khat sang riat lai an choi lo ngai ta songi chu trap lo chau to ka chi tang che a lo ti ve lak lo to bok si using a chuan lo hre thiamin keiman ka pe me yang ti in phone chu a han dap kwala a lo keng mi a lo driver ka call mai la min pek sak thei chuan nakina kan ru le mai don nia songi chuan avati sur sura a number ka vong bi klei nim thlathum chungin mi somruk pariat lai ka ban man to alom a lo ti tamai in varei ve min pe du lo ani mo heta buaina kan ne nia local vat te u ti in an boss ber ni om tak tuai chu a out ta duai duaya palian le thau pui pui chu room chunga chuan an lo lut ta tunge buaina siam ti in an lo por ngal hle songi hlau chu using alama chuan atlan phei ngal ma se ingai to har le in ka veng him tla tang che lungai reng reng su ti in ava hnem ve khanglang buaina in nei chuan keima hi min ma chon ro u an ti cher deuh chhuaya mai che chuan poisa po nei hlei lo in lo ris vel ani mo in ni na en hian in khongai thlak ve tho bok sia thlen sil tur kan nei chau mai in pek lo chuan in sil zo ve ka nga yang chi pura ka chuan alo ti ta tun tu na nang hi thuak lama chian lo na i nei zo ka ni lo mo khoi phone chu ka lo mang tiang mi ka bianga poisa chu alo keng mayang ti in songi chuan phone chu chu loka henga chu khol ngal ani la chu lo mu hil der mai si ala theilok lo using a chuan ina emergency alarm chu a wheelchair atang chuan a tirita a har chiang ta kher mai ka u in buaina to ka ni hmel ti in bodyguard tam tak te chu a kau khom ngal chip ruaka do theina chuan alo thlin to bik lo min bum tum su en om lutuk ti in songi chu a kut pha lai cha tep tuk chuan ben alo tum using a chuan alo pot hnung man chuta henga le ami te po chuan lo thleng zuya chip ruaka la chuan heng mi te hian an ein an ina an lam boka poisa min pe du si lovani hi alo ti lung lunga masia kitten an tlan chia san tak ve ka chuan apoi lo mai ka free mai ang che u in local fo thin don ya ti in atlon ta da ya gar te chuan an lo beng liam liam hengan poisa pe ka tum po chuan alo lak sak du to tlat lo an in non tamaya chi bra ka chuan ATM card chu do kana chuan a da le tlata henga po chu an choi chuak lui ta top mai an homil chuan zuale me che pakhat mel chadeu hian anin kota chuan an lo ngak reng to a oi sonu sutungi afa mel thangai vele ti in songi po chu a au chuak hial kanupui hwal min phasan to ni so jisu I using an alo ti ta ka chuan ava swal ve utok an nen atile dai engei lo ti don ina kau om lo honghal ro u henga na vati chuan
do soi su a ke ti nat nu a in a chwa san zen ngai lo ti te chu kan she ve reng alom Jesu in nui deuh sung chuan a lo ti ni e Jesu nen hian thalia hian in hwal kan tum to a i u kha local ve turin som kan lo tum mai ani zu chuan a lo ti ve le sak kara chuan using a le sungi te kha an la thu renga an tong ero an she phavek thung nang ni pani hian ka u hi in phat san ani engtin nge in lo in lan ngam zok hengana ti la in songi po chu a lo chuak ve ta oi inin hwal do na mo kavan longpui tak cheu em inin me kho pang chu lim reng ro u a lo ti ve la nang no hi tungai ni a ti in Jesui chuan ben a lo tum henga chuan a lo dang using an khoi hlek su a lo ti ve bok songi thin rim chuan somna kar te chu a lo phot bung moka adang po chu chuan a lo la nei cheu chhuata chuan pain charo ti in songi chu shil zuya ani la chuan a ke chu le ya chuan lo shut kwalin zuwa hlaw lu tuk chu a chuang vaka vai stylin a thlata chor mai Cartero chu lo leng chovin songi chuan Jackie Chan stylin a lo man chat using a chwa pe zuwa ero akong asu awang khan a hnang ol mai hengan a lo ngai sang lek to raps bodyguard ho an local belta ka phe chuan zuwa te pahnih chu an tlan chita chona songi chuan using a chu amalis le a rilru a songi omdan chu adu chia lo wangin using a chuan doctor chu avaron ta topa a filna a thatna le a do theina te chuan a hnih hle thu soin a aya upa dei ani thu te chu a soi buka kanin hnai deuh le kanin to fu palte hian kalung phu hian dut a ti ni berin ka hria a ti ta ka chuan I do ni ka faring ve tun la ya aya upa ngai zon te chu thil om ang lo po ani to hle nem kum engza tin ngia upat doctorin a lo ti chuan kum som hi la in a lo ti heu mai apoi hle nem ma se he nu hem ni I du chu ti in do kana an thalak atar chwa ko ka a kyu ti viau lo mo a lo la te zui doctor chuan mit doctor pan phot mai ti a lo ti fiam top zanja ei turin songi chuan khola ya shwai chuak le vur a lo sur thut mai thli a tho heu boka ni hlia pa in hlian tum po chuan thli chu thona telin a len lip ngal zel si an phar buai dun ta hle a topa chuan an in pom chil deuh top to using a chuan lo en le vungin a biang chu lo khoya vurtla chuan lo ti hnongin a biang a cheidang lamna chu awa khoi pher ta duai mai yo fanu makeup ka man sakani hi ti in alaha chhaw khum zui chuti lain henga po chu impom bor deuh chuan an bula chuan alo thleng phei shama ka u nak tu khi zu ten hwal ni to kha idam lo hlawangi o thil pek tur sial deuh kan nei kha ti in an som na anga vain lan ngei chu an tum chiang ta in hwal na man pui tum tu te chuan a pasal hwal hlui lo lang ve no mai an hmu chuan zak lo ti in an phon ru supa ma se using a chuan ka du wanga in hwal na kha kalpui ka ni lo shim a lo ti thwaya nia ka ti lai khan ka u chu rampo na om dai hengan a lo tui ni ve le wheelchair a lo kala wang chuan piang swal tak a lo ni to ni mo ti in mi te chuan an hmu si tran ta reu maya Senzing group te chu thil ti thei tak an ni bok sia wangin an lu khal em chu an du lawa in chunga chuan an lut ngam ta lo an ni la chu kota chuan an thu deuh tlat to bok si in hwal na chana hun ta tuma an lo lut si lo zuwa chu mang ang le ta lo chuakin in lo thleng to mo inga tinge wheelchair kal the na tur in pha lo ti in organizer pakhat chu a beng pop nangma khan lo pom chho mai ro hengana ti ero chuan du le nangma ni pani khan lo pom mai ola alo la ti ve cher mai oi ka ko gan na kelu na ti in chuan lam an lo siam zunga in nu pa khan zuk zon mai ola ti in songi chuan nam thla ka rwal
ka kut tin a se sin ka uyania atlia ka nge o tinung nung chungin Jesuit chuan a choi chho pui ve ta a ma se an pahnih pawh chuan an chawi zo lo tre pani an ha dun khawp mai voina kan in hualna min hriat puitu zong zong te a bikin thian pa using a hnena lawm thu ka soye ama wanga in hual thei kan ni si a tuna ero kezing mai alo ni to a nupui zon hu pawh thil har zatak ani dona wangin helai hmuna nula lokal te khan lawm nga ya nei du te innom chuan lo pen chhuak ra u zuat chuan alo ti vela using a chu in khal son doi atum kalmai lo la thil engemaw ti sak tur che kan nei lawm ti in Jesuit chuan avanur let hei engwangin nge khate ti ngota songin alo ti ta nang ompui mai mai kha lawin rol ve su ti in alo nam leng dor mai using min du lutuk ti chu ka sha ma se mishing te hian kan hmalam hun tur hi kan thlir angai ve bok si a nang nen chuan kwang khata kan luang dun thei to lo ani alo ti zom zat bok he alo la du ru reng ani mo an ti ruk pha ta sep sepa using a hian enga tan ma Jesuit hi ati to lo bianu anei dai to songi chuan alo ti ta to pa tunge hetiang te lo du a min hmu te u an ti ta ka chuan in lui satin in oi lo ve mo lo ngak ro u kan ko nga langi ti in songi chu chhuak zui alaka using a chu a fel thin em awangin mi ten an hmu sit lutuk te chuan alo ngai thei ta bik lawa ama chu lo in lan top mai atum ta lo ni minit som panga lai an ngak to a tu ma an lo la lang thei si lo an vai chuan an ningin an phun sup sup to a nutling pui duat taka en kol tu tur che zong to mai ro inom pui nu nen khan inin me kho pang chu ti in zuat chuan alo nui vak vaka midang te po chuan lo nui dur dur mai ma se to pa chuan korwar fwal moi tak mai ha in songi nge mai chu alo lut ta zan zana du tak ti palu tu ko kalo tlai dewa ati chuan tungei ni zu an alo ti chalenga an rin ai in bial nu alo nei chelo dai mai si a an ngoi ta thap mai using a bial nu Mrs. Shen ti po in min ko theyang chu ti in akut alo pe a zu an ban alo tum zuaw Jesu in alo dang anin mel no lo na sa zia hwa hetai ngei lo ti using an ti chuan kanu in min lo tir ani tuman an hmu sit che kan du lo alo te ru sur sura amal chunga te chuan alo thuvel Jesuit chuan a thik deuh thlatin alanga songi chuan arun lui ve du shim shim bok using a ero chuan nu songi rim nen an rim chu in ang alo ti hle thung kami pa mangai om chun chu zual cha hi ani kanin mangaya khwanu ruat kan ni Jesu in alo ti ringot chuta mi pa thanem tak mai henga chuan a kau thlata a chung mi te chu Jesu bel pahlui te vek an lo ni a then chu tlangwal ni in patling pui pui le putar te po an lo om nuk mai Jesu chu azak te hle a zuwa ero a thin rim hle thung a bial pa som pakhat na chei ni ti in henga chuan batch alo nem kai sak le nga la enge thil om zia I hmanga I masa ber ka ni thu isoi si a zu anati ta ka chuan engma ni lo nang chau hi ka hmanga I ni ti in Jesu chu lo chap deuh twawa a hlau thong hle ma se chung mi te chu pakhat te te chuan lo kalin anin ngai zon la ya anom dan le in biak na vel te chu an lo soi chuak ta sup sup mai si du tok ro u in hual na chu cancel ani chuak vek ro u ti in zu chuan akal san tanal no la Jesu le abial pahlui te chuan an zui dum dum mai ti tur om to lo ni chuan ka ba hole to mai nge ti in songi po chu kalve mai atuma iwa man mo ve min puya wangin lom thu po kala soi le nem inu kola cho e ho photang u using a chuan alo ti tatlat mai ka kor ha ki atolu tuka ka da le vat lo chuan ka choi tam lu tukang ati zela apoilo kan pek sak mayang che ma se khonge nu songi hi om da ya hengan alo ti heu
a han khawl chiah chu sawng I chawnah chuan alo ri chhuak datlat mai phone chu alo ṭawn bet chu niin kanu in min hnu chhi a ati tari ngawt a ehe ka pa in min lo call hello oh kalo haw ngal ti tur pawimawh ka nei sia ka hawsan mai ang che u tiin sawng I chu thil dang an sawi hman chuan a tlan haw zui using a khan lo zui ve zelin kapu khawng e I fanu sawng zia hwai kha avati a chutin kanu pui ko reng reng su tiin pukwang a chu lo lung oi lo hle ka hre sual palani don chu tiin akal son le mai a sawng I li apa te hopa a an ti chu angai thla a engtin emaw tak ama nge ni ti finfia chu using a chuan atum ta ni sawng I chu a call le a nusawng lo ho tawro kadam lo ania avati zai doctor pawh chuan alo en dik mek a thilawm dan alo hrilh hriat tawh awang khan sawng I chu using a hmai tur chuan alo tir ngal sawng I chuan a hre ru hle a pang vel te chu tuifawt chuan a deh saka I lai deuh ani maw using an alo tih phei chuan a teuh lo mai kum som nga ral kai tawh kum tam tak mi puya lo tang tawh hian za ka hre lo tiin alo hruk sak ta bur bur a doctor chuan ala hawsan duh mai bik lova sawng I pawh in sup te va siam sakin using an angin awang chuan a hawp tir thlap bawk nusawng I fanu kha kum engzat nge university a kal ve chep tawh enga ti nge a chhelo ka ti dewa sawng I chuan maka ti lutuka a sup ken lai te chu a ti bepal voi ni cha in la in hmusi a I ti om ang lo e mai engtin nge chu chui hriat keima ka ni mewa o ka ti om zia chu anu ka ni mewa I kor fai ka vala lo ka nge sawng I chu akal son wata a in tong ok deuh kher mai le lama zul chuan ji sui chu an in atang chuan alo the chuak ve meka ler si do thei si ati zui hlak ila in chhir khopang tiin jesu in alo vo let ve bawk manmo deuhin using a te in lama chuan akal ngal nangmo engi hetai lo ti don sawng in alo ti chuan he ina ho tu ber hi kani tuimin lo pete avati lu tham ham mai unaw pa khongei nang hi ka hmangai ber ini min ngai dam ro zuwa po ka chen dai to in kop thale ila ti in a au zui ta vak vaka khanu kha tunge lo lu tir ka hmu pe ilo no chuak ro u using a chuan alo ti mia si thil hriat ka ne ania o accident I to kha ti lui ani ka hria zo thil ti ani ti ka rin lo I ringem ni ka chui tir vek to kanin hwal kha adu lova kan company chang duang lutuk kha angai thei lo bok min thi ke ma wangin thi sila min du ani ma se hei piang swala min chwa ta ni hi ani chuan enga tinge I report mai lo using a chuan a chan tak mai lo awangin evidence thatak inei lo wang ani tiro driver ne na anin text na thalak anei alom kum som chuang chu atang thei nge yang alo ti le a police station lampan chuan anin phur chuak zui university channan kar ni cha to a using a tebula chuan a tho thei to don lo awangin sawng I pawh chu a ruk tak chuan angui riawa ma se ji sui ne na anin rem le the ani chuan poya ti lem lo zo chuan ji sui chu lo kholin kar dangin an lo sungngal bur mai an vai chuan an ni hliam veka chuti lain an kar chu petrol alik ti hmu in using a chuan theile theilovin sawng I chu kai chhuat toma ma se an vai chuan ni kho hrelovin an om zui ta vek sawng I pawh adam lo ta ka chuan ani na dik tak chu thup thei ani ta lo nuam lo ati viawa poisa an mamo wang le university a kal adu wang ani thu te chu a hrila using a pawh chuan hre thiam takin sup te lo hawp tir hengan a hriat chhuah huna min that du hrim hrimang ati ta ka chuan kong khata omalom kanu pui ni mai ro ka du che ni kum engzat po ni la nangma top hi ka du che ka siar lel nu ni turin kabula I om reng duangim ti in using a chuan azot tange nge
Sungi po chuan aruka alo du ve tho wang chuan changlem lo ma se a hnar lo ti lan tir nan using an fo alo tum po chuan alo do ve mai a ma se doctor kha alo lang ve le trut I ke kha exer deuh hlek angai I kalpui thei taw nia a hlau thawn awm lo tiin alo hril University erawh chu sungi chuan kalzawm le tum thova chumi hnuah pawh chuan in neih chu a hnial lem lo an in muah lai tak chu henga chuan alo hmu ve le a thawng hle ama in alo ding thei taw bawk a an chung chang te pawh chu tha takin an lo hrilh fia a u ke adam ti a hriata a lawm na ber chu company ngai tuah vak angai tawh lo tur chu ani kumthum a liam meuh chuan using a pawh duh tawkin a kal thei tawh a sungi pawh a zirlai zo tawh in a lawm na ti in zian bingua za ngei mai kha eitur chuan an pahnih in an in zui chhuak ta a ole ka ti zung kha tun tum drama chu lo ni le ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir le va dawn nia